Dumde, Firefly chanchin, Rannung pakhatin battery leh electric current pai miah lovin an taksa chhunga eng an chhi thei hi mak i lo ti ve em? Dumde chanchin ngaihnawm tak i han sawi leh teh ang. Dumde te hi khawvelah hian kum makta duai za chuang an lo cheng ve tawh nia ngaih a ni a. Mithiamte chuan an thlahtute phei chu kum makta duai za sawmnga chuanga upa niah an ngai nghe nghe. Dumde te hi khawvelah hian chi hrang sanghnih chuang awm anga ngaih an ni a, tin an len zawng pawh hi inchi chanve atanga inchi khat vela lian an ni tlangpui. Kum khat atanga kum hnih bawr thleng an dam thei bawk. A nu chu hmun hnawngah a tui a, a lo keu hnuin pangang kan tih ang hi an ni mai a, he hun hi an dam hun chhung tam zawk an hmanna a ni. Kum khat emaw, kum hnih emaw dawn pangang ang hian an awm a, lei kar leh hnah thel kar velah an khawsa a, eng pawh tlem an chhuah ve thei. A puitling an nih hian thla neiin an thlawk thei ta a, an eng pawh lian zawkin an chhuah thei tawh a. Mahse, hetia puitling an nih hnu hi chuan kar hnih emaw, a chang chuan thla hnih dawn te pawh an dam ve a. An tum ber chu chi thlah a ni a, chu chu an tih zawh chuan rei dam lovin an thi zui mai thin. An dam khawchhuah nana an hmanraw neih hrang hrang te, an mit, mit lian tak an nei a, an taksa hnung leh hma, chung leh hnuai a rualin an hmu thei. Hei hi 360 degree compound eye an ti. Tin, dumde hian a tlangpuiin feet sawm atanga feet 30 bawr vel hi an hmu thei a. Dumde chi thenkhat chuan feet za dawna hla a awm an kawppui turin eng a chhuah pawh an hmu ve thei. Tin, an mit hian mihring hmuh theih loh khawpa eng chau, eng dul hi an hmu thei bawk a. An hmelma ten an rawn beih dawn a, an taksa engtin emaw engin a chhun tlet zawk hi an hmu chak em em bawk. An antenna An antenna hi an hmang tangkai hle. Boruaka rim awm hriat nan an hmang a, Dumdenu hian inbiak nan rim chi khat, chemical, an chhuah thin a. Chu rim, boruaka leng vel chu a pate chuan an antenna hmangin an lo hre thei a, chumi hmang chuan an kawppui tur an zawng thin a ni. He an antenna hi hlat zawng leh chheh vel hriat nan an hmang bawk a, an thlawh laiin an hma lama thil awm hnim hnah, thingtang leh a dangte an sut loh nan leh hlat zawng hriat nan an hmang a. Boruak kal dan, wind direction, thlengin an hre thei a ni. Inbiak pawh nan an hmang bawk. An eng chhuah chauh ni lo, an antenna hmang hian an intawk a, chu chu hnai taka an inbiakna chi khat a ni bawk. Eitur zawn nan, a puitling an la nih hma leia an la awm lai pawh hian an antenna hi tawi te an nei tawh a, chumi hmang chuan an chaw tur rim an chhui thin. Dumde te hian chemical defense an nei a, tur an chhuah thei. Dumde te hian tur chi khat Lucibafagin an tih hi an taksa atangin an ti chhuak thei a. Tur a nih piah lamah thil rim tui lo a nih avangin rannung dang emaw, sava ten emaw rawn ei tum ta se, chu tur chu an taksa atangin an ti chhuak a, an hmelma lak atangin an him phah thin. He an tur tihchhuah hi rannung te deuh leh sava thenkhat tan pawh chauhpui theih a nih bakah thihpui hial theih khawpa chak a ni. A tawp berah chuan an taksa khawl zinga ropui ber eng an pek chhuah dan hi i han sawi teh ang. Dumde ten eng an pek chhuah dan hi science tawngkam chuan bioluminescence tiin an sawi a. He thil hi an taksa chhunga chemical reaction thil chi hrang hrang inpawlh vanga lo awm a ni. Dumde taksa mawng lamah hian eng chhuahna khawl, light organ emaw, lantern emaw an tih chu a awm a. He eng a lo chhuah theih nan hian thil pali an mamawh a, chungte chu. A hmasa berah chuan Luciferin, hei hi eng chhuah theitu pigment a ni. A dawt lehah chuan Luciferase, hei hi enzyme reaction tichaktu a ni a, Luciferin kha hna a thawh tir thin. A pathumna chuan he an mawng eng nei tur hian pawn lam atangin boruak an mamawh bawk. A tawp berah chuan energy, khang kan sawi tak pathum te tankhawm tir tur khan energy an mamawh a ni. Hetiang hian sawi ila a chiang deuh ang. Luciferin hi khawnvar tui ang ni se, Luciferase hi lighter, mei hi a alh theih nan oxygen a ngai tih chu kan hriat sa a ni a. Tichuan energy hi mihring lighter talh alhtu tur ang hi a ni. Oxygen hi an mawng lam an taksa kawte reuh te te atangin an hip lut a, tichuan an taksa chhungah luciferin leh luciferase te chu chawhpawlh tirin chemical reaction a lo awm a, an lo eng ta va va thin a ni. Chu mai a la ni lo. Hetia an eng hi an eng tawp lo va, luciferase lighter ang kan tih kha an duh duhin an control thei a. Entir nan, lighter kengin bati bulah i hru a, i chhi a, i chhem hlum a, i chhi leh thin ang khan he luciferase hmang hian an chipuite tana awmze neiin an det tir thiam bawk a ni. Ropui tak an ni. Mak deuh dang leh chu mihring thil siam eng light tam zawk hi chuan lumna a pe chhuak a, mahse dumde eng pek chhuah hi chuan lumna a pe chhuak ve lo. Hetiang hi cold light an ti a, an taksa in a tuar ve lem lo a ni. He an eng siam chhuah hi an hmang tangkai hle. Hmasa berah chuan kawppui zawn nan Dumde pa te hi a nu zawnga thlawk kual thin an ni a, an mawnga an eng chu an han ti de zeuh zeuh a, a nuin a lo hmuh a, a duhzawng a nih chuan a pa tih det dan chuan a lo ti de ve a, a pa pawh chuan lo hrethiamin an pan ta vang vang mai thin a ni. Mihring ten eng hmanga inbiak pawhna kan hriat hmain anni chuan kum eng emaw zat kal ta atang khan eng hmangin an lo inbe pawp ngar ngar tawh a lo ni. Dumde te hi chi hrang sanghnih chuang awm anga ngaih an ni a, mithiamte chuan a chi hrang tin hian eng an tih det dan hi an nei hrang vek niin an sawi. An tih det zeuh zeuh dan a hran avang chuan an chipui an kawppui tur dik tak an hre thei thin niin an sawi bawk. A pahnihnaah chuan inven nan he an de hi rannung thenkhat tan chuan mak a tling a, hlaua tlansan chi a ni. Thenkhat, dumde lo ei tum tawhtu ten an tur tihchhuah an lo tawn fuh palh tawh chuan hmun dangah hmu leh mah se, hetiang engte chi hi chu ei chi loh tiin an tlanchhiatsan thin. Tin, mithiamte sawi danin a dum dea zawk pawh chuan ei tlak ka ni lo, ka tui lo ve, a tih ve na ni e, an ti alawm. A tawp berah chuan chawzawn nan leh midang bum nan dumde thenkhat chu an eng an tih chhuah khan rannung dangin an bawm a, chung chu an lo seh ta chat thin. Tin, dumdenu thenkhat zingah a hmaa kan lo sawi tawh an taksa atanga an tihchhuah an invenna tur Lucibafagin kan tih kha an nei ve lo va, hetia eng an pek chhuah hian a pa chuan rawn panin chi thlah a rawn tum a, mahse a lo ei ta thin a, a pa a awm tur Lucibafagin chu a laksak thin niin mithiamte chuan an sawi an mak leh zel mang e. Rannung lawmawm leh mawi tak dumde te taksa hi a zir a zir tham a lo ni e. I lo ngaihthlak avangin kan lawm a, thil ngaihnawm tak tak kan sawi zel dawn nia.